tun truma chuan mei cherap thlak tak Suzanne Chanchin kan ngai thla ho le dona kan ngai thlak tran hma in like button khamin lo me sakla ka channel hi ila subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sak bok don nia kumsang ni pahnia chuan Suzanne Chanchin chuan World Cup a champion te a in miril ru ala tlat maya World Cup hi Japan rama nei ni in Brazil ten Germany chu final an hnea football kati hian soccer ka soina ani zok ma a North America ho chin chuang kha ani chu World Cup champion ai chuan meiche pakhat Suzanne Hilti chuan rampum chu alu khat ne zok fe ani Suzanne hi kumsang khat zakua somriat pathum November ni thuma St Paulo alo pianga apa hi German mi ni in anu ve thung hi chu Brazil mi ani apa hi engineer ni in ahming chu Alberta ani a anu ve thung hi Malaysia ani a Suzanne pa hi state company a director ani thina anu ve thung hi chu psychiatrist ani Suzanne hi an naw mi pa aneya ahming chu Andrea ani a Andrea hi kumsang khat zakua somriat pasaria piang ani a Suzanne nen hian kumli la in anin thlawani Suzanne hian law Catholic University a azirmeka law azirma hian German high school a alu thin ani ama hi mi hlim thei tak zakzum taksi ani a an chung kwa hi chung kodang zong ai poin anin po a thian in kom ang mai hian anin kom bor bor thin ani kumsang khat zakua somkua pakua ni puilai ani a Brazilian Jiu-Jitsu zirna hmuna chuan Daniel anen chuan anin tong ta a ahnu reilo te a chuan anin ngai zong hala Suzanne chung te po chuan poi an ti pui vak to lawa Masia chung te chuan abial pa chu an lo chui chiang ta a chuta an hmu chua chuan Suzanne chung te chu ati buai tran ta a Daniela chuan ni tin nui vur vur na mi a lo emo in ti na zial ang chu alo zureng thin ti an hreta a chung ko pa ngai lo taka tanga seilian ani ti an hrele ta boka chung an thil hriat te chuan Suzanne chung teril ru chu a thlak hlok ani kumsang ni pahnia chuan Suzanne te chung kwa chu chung ko ho satak an lo ni to a an thil nei hlut zong chu dollar makta duai nga chuang zet ani to a chumi kum July tha chuan chol hmang turin Suzanne chung te chuan jin chuak ta a chutia an jin chung chuan Suzanne bial pa chu Suzanne teina chuan aron in son lut ve chi boka thakhat nu vela chuan a chung te chuan ron ho le ta a Suzanne chuan a chung te bula chuan Daniel ane na an chen dun theina turin in lei mai chu adu thu a soita a ma se Suzanne pa chu a thin rim kher mai Suzanne hne na chuan a te lai atang adu apiang anti sak thu te a hrila ma se tuna athil soi kher kher hi chu ama sum a tho chu huna lei ve mai tur chuan atita a Suzanne chung te wang chuan anin ngai zon na boruak chu a buai ta fo maya Suzanne chu then tur ten an nor lui ta fo boka Suzanne chuan a then lo ani chuan an tui thar tur thu te an hril ta a chumi hnu vela tang chuan Suzanne chuan limwak lo chung chuan anun chu a hmang chho tran ta a nikhat chu anaw chu game khelna hmuna game khel pui turin a soma chuta chuan thian thar te an nei a bei sei thu a soi boka anaw chuan pei ve mein an pahnih chuan game khelna a chuan an kalta a an kalna lama chuan an kazen pakhat le Suzanne bial pa po chu an hmutela an hruai tel ve ta a chutia an kal hnu chuan rei tak game khelna hmuna chuan omin jinglam dar thum vela chuan an ho ta a anaw chuan in chung an lu chuan anu te room lam apan ngala ma se anu te hmu chia chuan a aw ngal waka a u chu a ko ta a u chuan rang takin police a call ngal wata police te po chuan lo thleng chop chil ngal maya police lam chuan alan dan mai chuan ruk ru chet na niom chuan an hreta a ma se a hnu dewa chuan investigator te chuan an hanzir chiang tran ta a ruk ru pa ngai thil ti ang lo deuh chuan an hrele ta a chuat laia paper tladar nuai te chu ti lui a ang hle ti an soi bok
chu tiang ani awang chuan Suzanne te u naw le Suzanne pa hnuai na thok te chu thu zo fia tur le an chet dan te lo thli thlai reng tur chuan police te an hril ta a investigator pakhat chuan chu thi na misual chet dan vel atang chuan misual chuan an chung kwa chu a hriat chian hle a ringa chumi hnua an chui zel na chuan CCTV zong zong alo in off vek ani ti an hrele ta a chumi an hriat le hnu phei chuan an chung kwa emo an na thok te zinga mi ani chu an ring le zual le a Suzanne nu le pa boral atanga ni hni na chuan investigator te chuan thil mak tak mai an muta a Suzanne chu anu le pa boral na chuan engma anuna ngong anei lo ti an hre thei ta a party na a kalin a birthday te chu abial pa nen chuan an lom du na chung zong zong te chu Suzanne en thatu te chuan an thin chia ta zela an rin hlel na chu azual to hle a Christiana po chu Suzanne te then om loka omin ani po chu rin hlel zi nga tela Suzanne ten birthday an lom lai vel tho chuan bike alo in leive bok chu pa bike leivel le thil dang dang an chuina atanga Suzanne te an rin hlel em awang chuan investigator chuan Suzanne te chu adopt tranta a Suzanne chu miril rudoi takani awang chuan alo in puang ngal zung zung mai Suzanne chuan an thil ti dan chu ti hian soita a kumsang ni pahni October ni somthum pakhat zana chuan Suzanne chuan anaw chu som chuakin game khel na hmuna games khela thian tharte siam turin a som chuak ti asoya Suzanne bial pa le an kazen kumsom ni paruk mi Christiana an telve bok chumi an chua hmatlaya chuan Suzanne chuan an CCTV chu engma record thailo tur chuan alo off fel sa diama Andrea chuan games khelna chuan hnu chein an pathum chuan Suzanne te in lam chu an panta a in an vathlen chuan garasa lutin Daniela le Christiana te chuan mai an tuama in chung lama chuan an lut ta a Suzanne chu in chung lama chawin apa te omna lai a han thli thlai ma sa a han mu mai lo awang chuan an mu to ani a ring ta a an room ava ena an lo mu to ngei ti awa muta a Suzanne chuan in hnuai lama chukin anu le pa te mut to thu chu a hril ta a thattur chuan in chung lam chuan pathum chuan an pan le ta a Suzanne chu anu le pa an tha lai chuan sitting room lama alo thua chuti lai chuan an cousin jok chuan Suzanne nu le pa chuan lu a ve chuan thir tlon chuan a vua a ma se an thingal mai lo an na tua room ri chu an then om hnai ten an hriat an hlo wangin Daniela chuan bedroom a towel chu avala a an ka chu a hno a ma se an room ri chu are pha chuang lova Daniela bok chuan chauka a kalin zo ka tui chu aron keng ta a an ka le hnar vela chuan tui chuan an leya Suzanne pa chu a boral ta a anu ero chu plastic bag mangin alua tuamani a anu po chu a hnu loka a thi vele ta a Suzanne chuan ron en dikin an thi to ngei ti an hriat hnu chuan ruk ru thil ti anga lan tir chu an tum ta a in chunga poisa an mu thei zong zong te chula in bungrua te po a hnok thei ang ber tur chuan an siam ta a ma se ruk ru anga lan tum si in phone le thil poimo dang chu an la tel tatlat lo chumi hnu chuan an thil ruk te chu an in sem ta a Suzanne le abial pa chuan in an leita a chuta chuan abial pa chu da in chumi hnuwa chuan a u naw pa chu awa hruai le ti a soya jingdar thum vela an ho thu a soya chumi hnuwa anaw chuan anu le pa te ruanga hmu awangin a u chu a au thu a soya chumi hnuwa aman police lam a kol chau thu a soibok July thla sangni paruka chuan trial nei anita a Suzanne chuan Daniela nena anin then a hlo wanga anu le pa te chu that ani thu a in soya Suzanne lawyer chuan adu reng wanga that ni loin Daniela chuan thena awin anu le pa te chu that turin ruwa manna asiam pui vek ti a soya ma se investigator te chuan anu le pa ten
asum tho chuang nge ya in leitura anti awanga anu le pa te sum it chung si a anu le pa te that ani thu te chu an soi ve le a naupang te a sum du luat wanga nu le pa te that tu ti in an soya anin hnial deuh bap bap renga chumi hnu July ni som hni pahnih sang hni paruka chuan judge chuan thu top aron siam ta a Susan ni le bial pa te chu tual tha thu buai siam sakin kum somli chung tang turin an chung thu arel saka Christian ave thung chu kum som thum paria chung tang turati ani vele ta ani mase Susan chuan a unau pa le anin en kol angaya wangin atan hun chung chu ti toisak adila mase pom ani lawa kumhni nuwa dil non le a mase chumi trumpo chuan phalsak ani chuang lo kumsang ni som pakhatalo ni chuan Susan ni naw andria chuan rokhom chung changa chuan a u chu aron king ta a kot chuan anin le ro zong zong te chu anaw chan turin ada ta vekani